company lam lo langin nen yan ka zen wan ni kha na thok mei che ho chuan unaw nu wan ni nimin khan president kha zanjakil na I choi oma chairman po atel sia chung ko in mu kho min ngai twa to emni anlo ti chuan wan ni chuan chu tiang soi su sum don na wanga chu hlui kil sat te alom ma se kapishen chu ka chunga a thakhop mai alo ti chuan mei che ho chuan kapishen ti in a kau thei ania tuna chuan president nupui ti in kan kau thei to ang che ti in chibai pi president ti in chibai te chu an lo buk wen ni chu lo hlim ve hle in chu ti lai chuan nyan chu local ve in midang ho chuan I sang nyan tuna tang chuan kapi CEO shen laka tang hian interview hi mang che an lo ti ngal nyan chuan timo lo ti in a chan chu unaw nuwan ni hi president nupui ani thwai do na za to ang che an lo ti chuan nyan chuan tingi engma ka va she ve lo ve a lo ti president nupui nei tur chunga nge an shatir ve ang che thilpo itifai tha thei mi president personal cleaner ve mai khan anin chunga lu thei in ring ve emni an lo ti ani ne na khai khin chi in ni lo ti thei nge swang che an lo ti a nyan chuan ngatan ma ka ti lo we a lo ti kalatum chu wen ni chuan lo dangin ti sang nyan Mr Shen hi I lo du ve ti ka sia ma se I phu hlol lo ni zana zanja ka ne khan Mr Shen le ka chung te anin mu to asin a lo ti chuan nyan chuan ni zana Shen tiang bai chu party na a akal lo shim engtikin nge a chung te chu I lo mu bi ka a lo ti midang chuan ni zana sum don na party an nei kha Mr Shen ta na poimo lutuk engtin nge ama atel lo theyang nang thingtlang nu ve mai thu soi hi kan ring lo we an lo ti wen ni chuan ni zan party na a Mr Shen a kal lo itia ani chuan khonge Mr Shen chu a I soi theyem a lo ti chuan nyan chuan ani chu tia soi tum lai chuan ngai twa le in ni zana kabula ti ka soi thei lo ti in a ngoi le a ka soi chun som thei angem ka shelo a ti ta dai midang chuan una nu wan ni I thik wang mai ani kha thuloi lo soi su I khongai thak le mai wani president nupui ani hun chuan aban masak ber tur chu nangma ini ang an lo ti chuan nyan chuan ka ngak hlel to hle mai a lo ti an lo thin rim le a wani bula chuan una nu wani I in phanyam le lutuka chemshiamin avit pal mayang che ti in wani kut changa zungbun chu mu tirin hei enta che a ti chuan wani chu lo nui velin ole soito lawang a lo ti midang la chuan oi hei hi president nupui ti chin chiana ani thei mayangem ka oi thei lo hetiang tak hi ka mu ka ring ngai lo reng ti in zungbun chu an lo en chiang vela wani chuan akut chule kangin hei hi kapishenin ama nge yin min pe ka ni hi a lo ti a midang chuan chairman chu I chunga a fel hle mai an lo ti wani chuan hei soivak su mi in an shetam palang thup kala du ania ti in lo khap vel pakhat chuan una nu wani chu mi house chung ko a loilu chia I mabak to sia keini hi min thei ngil su o an lo ti wani chuan te reng mai ti in nyan ne na chuan I sang nyan ke hi shen chung kwa in an tu panu pui tura min hwal kanya engei lo bai ve chena a ti chuan nyan chuan he zung bun chu ka shat nu wa ang ve a lo ti wani chuan nang ang thingtlang nu ve mai hian engtin nge hetiang zung bun te chu I lo mu ve ngotang a lo ti chuan nyan chuan a ipte chang zung bun kha lo phorin hei keipon ka nei ve ti in a mu a wani chuan ma ka lo ti hle midang lo om ve te chuan a in ang hle mai TV ya ka mu to shen chung kwa in kenjan ram chunga en chin na an neya zungbun chunga shen ti ain care ti in nyan zungbun ke na chuan shen ti ain chu a weni chu alo hlau thong ru hle a midang la chuan zungbun chunga shen chin chia na kher chop chu
a hari ringem ni shen chung ko ta ani ngot lo chuan ti in nyan chu alo chong khum midang le chuan una nuani zungbun hi chu chairman ngein a pe a chumi omzia chu shen chung ko maunu tur chin chiana ani a khatyang thil lem le tlom lu tuk mang khan bum tum reng su min oi lo le una nuani hi a zungbun phel dil la en ro shen chung ko chin chiana a om nge yang a lo ti chuan wen chu phel she mel deuh hian lo oma pakhat chuan wani tinge tikhan idin renga henu ta hi alemani ti shati ro tunge shen president nu poitur chu muti ro alauti wani chuan azungbun chu humin alo mu she ngang maya midang chuan zungbun chu lo la in an han en chuan shen chin chiana in ker reng alo om lawe tinge chin chiana om lo le ti in anin en hloma pakhat chuan kasha swal zo ka ni mai thei baka tv ya anlo ti chhuate hi chu atak po ani ngai hlei nem shen chung ko te chuan mi pui hmuwa an phau chuak lo to pang alo ti le pakhat ve chuan dikcha tikhan I sang nian zungbun ken zok hi alem ti ati chiang alo ti ve a weni po alo hoi sang le to hle soi chun zam le in shen chung ko zungbun tak taka chuan chin chia na ain ker lo chuan president nu puitur anga lem chan nan zungbun kha isiam choptir ni kha mase kanwani hian ido soi phaulan sakche kalo ring lawa ati le chuan wani chuan zungbun chula in ni I sang nian ilo phakar hle mai pishani nge in he zungbun hi min pelo se chu min lo bum vek don ti na anya lo ti in angam pa zui hle a nyan chuan he zungbun hi chairman nge in na min pe kani hi alo ti ve chuan anjinga mi chuan montify tu ve mai ini kha engtin nge chairman ka sia te iti ve thei chairman hi company ya alo kal ngai lo I trong hoi ve mama ani kha thuloi lo soi reng su ti in an lo nui so a chuti lai chuan chairman chu company to in alo kal ve me ka company ya na thok ni na sang nei deuh te chuan thlon pa hian thu ron min per o kan na tho chin te en kwala ti in za takin an lo bia a pishani chuan lo thong lu tuk du su en kwal turin kalau kal mai ani hi ti in company chunga chuan an luta nyan te chu lo lang le in an lo la in nyal weni chuan I sang nyan min el phe ti tum ti chu ka sia ma se eng tik lai poa ka ti dan zir zel hi ban san ro nakina ithil ti te alan chwa huna I zak lutuk palange alo ti nyan chuan eng thila chuan nge iti dan kalau zira alo ti le chuan wani chuan zungbun kala chhuaka ilo la chhuak ve le a kata hi chairman min pek ka ti a nangpon chairman min pek ti in thu ilo soi ve le a ka ti dan izira ni mai lawem ni alo ti chuan nyan chuan ni liam ta kha chairman kumsom sari pian chamani a shen chung ko ina ka kala ta chuan he zungbun hi kapi nge in min pe ani ati wani chuan thinrim deuh hian ngoi mak ro engtin nge chairman chu kapi ti ya I kongam zo ka alo ti chuan midang ho chuan an lo nui shen chung ko ina kal turin itlinga kan una nuwani hi atling ve lo ti na mo chu tyang chu iwa soi hoi ve an lo ti nyan chuan nangni ho bula chairman nen kanin kong kaina ka soi fia angai na ka shelo alo ti ve ta mak chuta anjinga mi bok chuan kha zungbun lem inei wang mai khan chairman hian nang ang do soi mang hi a do mai hau lawang che Mr. Shen bula I tho wang mai khan chong hoi wak su alo ti weni chu lo chong ve le in I sang nian he zungbun thil ti thai zia hi sha em Shen group chan ve lai hi athu noya ada thaya Shen group kher lawa po bazara te chuan billion za lai man hul ani sin he zungbun siam na man ro ringot po hi silver lunglu pangpar million so man lai ani boka ati chuan nyan chuan hei hi silver pa ngai ani lawem ni ti in pishani ni idu zong pakhat ta thlang ro ani lo chuan kalom lawang ati laya silver mai angai pishangin phal taka apelai te chu angai to chhuaka weni chuan nang thingtlang nu hian
eng anga hlu nge ti le atak nge alem ti po isha sang theilo wania thil she chiang lowin keini min za lo ba ka chairman iza lo ti na ania kan khing thei chi asin ti in a chong khum le nian chuan kapan atak lo ti in nilo he thil hi chutia a hlu chuan kapi kha kapek let le nge yanga ya ni atie midang ho chuan lo nu hin pek let a ruang e mu huna I chap lawang mo kan soi vek to le mi changkwal ve ngamania anti chuan nian chuan nangni ho hi ka in hna pui pe to lo cheu ti pa akala tum chu anjinga mi chuan lo pot dingin tlan chhia ti tumpon tlan chhia na tur om law Mr. Shenin a hwa deuh chu do soi hmang an ni boina I tok don nang ang do soi hmang hi Shen group a om ve tlak po ini law Mr. Shen kalna te chu mi ne na chang lo sha po ni la ni zan khan a top thlenga om tia nian ba na po la chuan Mr. Shen chu lo kalin ani kha tunge khoi ngam ti in an lam chu alo pan ne nian ban wan tu chuan nian chu Mr. Shen lam hoya kwa yin Mr. Shen ani hian ni thum chung chu do ta soi to tuna po khan ni zan sum do na party ya khan ikal lo thu a soi boka heti ang mi hi chu Shen group a om ve tlak po ani lo alo ting al zwa midang po chuan ni kan she ve ka ama ngei na soilom Shen hian company mel moina kan ngai poimo a Mr. Shen hian aban lo ni chuan mi pui ti lom a harsa ang ti in soicha in ti deuh chuan an lo nui saka Shen chuan dot a soi ti engtin nge in shiat alo ti an zinga pakha chuan I sang nianin dot a soi lo ni nga chuan katna po ka da kham ngam Shen group hi ka chwa san nga lang alo ti chuan Mr. Shen chuan ni zan party ya ka kal lo ti in alo changa nian chu alo hoi sang wa chunu chuan wani chu panin wani ni zan khan Mr. Shen hi party na ka kalpui ti ni lom ni soita che ti in a khewa wani la chu alo chong du der law Mr. Shen bok chuan ni zana I sang nian bula ka oma alo ti chuan wani chuan inga lo ti in nian chuan ka soi kha ka in nyal pui pe lo cheu hetiang hi ani don ti ka she sa a alo ti chuan ni chin nu khan wani chu abana wanin wani hetiang hi soi turin min siama min nong chon thei lawang ti in a chan be sei chuan a ngen wani chuan avon na lo phi son pa chuan eng thu nge moi soi le chuteng soi turin ka ti lo che nangma rin thu a soi ni kha alo ti makta ka chuan chu nu chu alo thong to hle a Mr. Shen chuan a secretary ne na chuan ani hi a hlo te lo ti felang che ti in ikal thei towang a ti chuan chu nu chuan tingo chuan ka na ka chan thei lawang khonga in min ngai dam ro ti in a nge na Mr. Shen chuan thil pakhat soi diki nei Shen ta na thil poi mo ber chu nung changa ni alan dan chuan Shen noi thok tur chuan itling lawani ati chuan chu nu chuan ani chuan I sang nian hi engtin nge ni ve ang a rukin Shen chung ko thil ti theina zong bun kha alem manaya chairman thil pek angina soi boka tungi alem siam tir ti po a sha thleinem mi bum mangani hi ban lawin jela tan tir ro u ti ta chia min ani yang mi noi nung lutuk hi Shen chunga om ve tlak po ani law Mr. Shen hi midik tak ni in ka sia a I sang nian ani wangin zangai na ilan tirbik theilawang alo ti le chuan nian chu lo chong tumin ma se Mr. Shen chuan abang lawang lo ti in nian chuan a ril ru chuan ka chunga rin na angat le mai alo ti ve a ni chin nu bokhan wani bana zong bun chu le kangin hei hi chairman in wani ama kut nge ya ape ka ni a atak nge ya ni hi I sang nian ni ta so chu alem siam chop mai mai ani so ati chuan Mr. Shen chuan nang hi ni mo kapi in mi them thiam takati kha ati chuan wani chuan oni Mr. Shen kapit nen chuan kanin mu zeu china lom lo ti in aril ru chuan chairman ama chawin a chenga aleng chuak vak ngai lo anti thu leng te chu adikani don hi ti in Mr. Shen pon a mukha ta ni don hi ti in anui saka a chan tla chuan
tu man dot ka soi ti an she lawang ati a nyan chuan shenting bai hei hi I thu nei na a tel ve lawem ni alo ti chuan shen chuan o ma se kapi thu nei na hnuai ania a thuam chhom ania chung ko ro in hlan chhawn zel na ani ba ka meichhia te chau an hlan chhawng thin ati theiang alo ti chuan nyan chuan ani chuan ata hi a lem ani don chu a han ti chuan veni chuan chutiang chu engtin ngei soi thei alo ti nyan chuan zungbun chu lo phorin hei hian ati chiangang hei hi ama chairman nge in min pe kani hi ati chuan wani chu nu hin chairman lo rem changa alo la ni kha thuloi lo soi su alo ti ma se nyan chuan ati chang turin chairman bula ka kal thei inga mem alo ti wani chu mingdoi ta le in nyan chuan ingam lo ani mo ati le wani chuan chairman I mu theina na I chhuan lam mai mai ani chu engwangin nge chairman mutur chuan ka hruai ngo tang che I phu em ni ati are ru chuan chairman chu kumsom lai a mel mu ani to lawa atak anga ka soya ka chan tla chuan tu man ka ta hi alem ti an sha thei lawang re lo te nga kila kappa bende chairman ten sentian bai nen kanin neina anti fel huna chuan hetiang boina hi chu engma ani to lawang ti ya ngai to in chuti lai chuan chairman ngei chu tu in moment mudu ti in anom na lam chu arun pan an bula lo thlen chuan wanti hne na chuan tu in mo izung bun kha pe che ti in azota wani chuan chutiang min zo turin tu ngei ni a uile zo te tak nyal pon mi poimo emo anin ti to anya alo ti let ta zek Mr. Shen chuan tunge ani ishen angi alo ti chuan wani chuan Shen vapan nai pa chuan Mr. Shen kei chu imimal secretary kanya mitam takin nangma nai nan min tlona engtin nge mi zong zong ka shat vek theyang alo ti nyanin kapi enge hetai lo ti ati chuan wani chuan nuin Mr. Shen I shangnya ni pi ani hi company hi ama in angin angai ni don hi tu po aron shwai lu ta ati chuan Mr. Shen chuan nyan chu potin pi I shangnya hi kamidu chu ani I wani hi I du sok ti sha ma ila khonga hin ka thutluk na hi minza sakro ti in nyan chu akwa a patient chu ron nui chuakin a chalutuk ma se tunge I wani chu chutiang Peter ka shengai lo ti in nyan ne na chuan kanaute alan dan chuan ka tupa upa bernen hian in lawin sha sa to ani hi ti in anui le engtika nge in nei lam hi kan re lang ati chuan nyan chuan ril ru in copy hian in nei certificate kan nei to ti a shelo ani hi alo ti Mr. Shen chuan I kumthum nuwa ani mai lo ti in aril ru chuan engtin nge kalo ngai to lo thei kapi in soi chin kha ani hi mo alo ni ti in angai to a chuti lai chuan wani chuan ani kha chairman ani thei lawang alo ti nyan chuan wani ngai to chang ta che chung kwa kan ni a chairman hi kapi ni chuan isha turania sin ni chin khan ikuta zungbun kha chairman pek che iti ani lom ni chuan chairman nen inzom na thuk ta kan nei iti boka ma se tingi chairman heta oma ishat mi alo thei ani chuan nang hi internet I khoi ngai lo zo kem ni alo ti chuan wani chuan nang nu hi alo ti a patient chuan nyan chu nang te hi ti in alo nui chu ta wani chuan I sang nyan lom veu su ila shevia wang ti in thinrim tak chuan akal tamak akal no chuan nyan chuan zungbun chulek chuakin kapi he thil hi a hlulu tuk ti kalo shelawa ka pelet liang che ti ya pek le ta tum chu pishani chuan ka thil pe ki pom to a min pek le chan tur om lo nom lawi ti viau le keile ka tu pa te hi min pom mai la ti in shen ko chu awana an ko chu von dun ti rin anui le nyan in thil soi tum lai chuan Mr. Shen chuan zungbun chula in kapi in min pe a chadewin ivong don ya ti in zungbun chu abun ti ra nyan chuan zungbun hi kapi ta atisya alo ti ril ru pishani chu lung oi le in
oi ka thei ngil ti in midang ho zong zong chu kalang u kalru ti in a kalbo pui ta diak an kalbo vek nu chuan shen chuan nian kut chu wanin tuna chuan mi in an she vek to a tuna chang chuan ka hming min tawm to ang a ti chuan nian chuan soitur she lovin alo en reng ringot